Pulian ngura Thiltawn makcho kumsang khazakwa sumruk pasari khan tui tharam cho lawatan kan neya hem hima chi kuma hian nupui kan neya pa pakhat kan nei to na in kan fa cho ana te ve bok ne kan nu nen chuan in lama an lo oma kei chu lo lama kariak thunga ni kan lo bul chi a hian pulian so ta chuan lo nei ve a mani chawin kan riak dik lova lung po aleng tuk thin lova ni thlam chaka chuan thang chep ka kama chu chu aper ti hriat tak mai chuan thang chep chu aper chu ari rak maya kahanin chuan sazu te reuh te mai hi lo o ka kamana thlam lama chuan ka chu thak puya ka zuk ro ta ni hemi hnuah hian thang chepel thawm chu alo om le a kahanin le chuan engmala chu kahan mulo thang chep po chu alo per tok lova chutia kar topa kan ripa nen kan ho nuwa chuan ka Thiltawn ka han soi chuan ka tonang chia chia chu alo tong ve lo ni amak po kan ti dun nei mai bote ron min chowa lo lama sangalan chuak a lo wangin veng tur chuan lo lama chuan kariak lut le a karial lu zana tang chuan dar ko chhovel chu ani ta ome ka thlama chuan len nu chum ran dina keipo chuan leng tur chun kalau ti ve maya nula pakhat ngo zet mai hi aron lu ta ke chuan engti tur ron leng lu ni an ni ti kan zo chuan an ni chuan an ron len lu mai tho le nupui ka nei le nei lo te min zo chuan ke chuan ka nei to thu le pa te ka nei to thu ka soi chuan an ni chu an chuak zui le tam maya atu zana po chuan ama zan lama an ron len hunang ka chuan an ron lang le ta engti tura riak nge ka ni ti min zo chuan ke chuan sangal velin ka bu an nei ka hlo wang riak ka ni ti ka hril chuan an ni chuan lau thong du su kan lo veng vek mayang an ti a an ho zui le ta hma la ni atu zinga chuan zual ko an ron kala kan chung te lam hnai tak an boral thu min hril hnuwa chuan kan ho ho ta akar le akaria lu le chuan karipa bo chu sangal chuan an lo ei sakna samaya kero chu pakhat ma min ei sak ve lova kain leng nu khan min ven saka ka ngai mai ani la om lu tok chin lo ma se amak ka ti maya karon soi ve hrim hrim ani e ruang phur motor ka khal tuma ka Thiltawn mak chu kan khuwa hian doctor pakhat hian clinic aneya kan khu thel ma tang te hian inen tir po an ron ve nuk thin voi khat no pang ron en tir chu a zual do wang chuan doctor chu min lo ko la a dai rei to lo tur tho te chu min lo hrila ke chu arang chuan a clinic lama chuan ka chowa ka chowa tanga rei lo te a chuna borala a chung te hle man lo ve boka doctor chuan min hruai sanga motor man atum mai tur tho le kema chuan motor chuan thla mai tur chu min tia a khopo na mi zokin poisa te tumatum chuan ke chuan ka thla tur tho chuan ka lo chang ve thuaya kan le hnuwa chuan motor chu kan la pheya ka phur ho ta ni kan pheilam hi chuan ama mi pathum le anunga mi pali vel kan chuanga kawada zo hnuwa chuan kan kholam pan chuan ka ho zui le ta ka ho chu kong chan ve vel ka thleng tuang tuya chu motor chu atlang thei ta reng lo mai anu do wa chuan a bek zong chuan atlan ri ri mai ni chu enge om zia hriat tuma nunglam ka hoi chuan a bodia chuan a hma luka karwang phur no pang nge mai khan milo in reng mai ni chu ka hlau lu tuk chu kau thut maya kau rual chuan chu no pang po chu a bong mai motor po chu aron pa ngai le vek maya ka tlan zui ta wang mai ni kan khodai ka thlan chuan chu no pang te chuan min kian san to ka nga ya muang chang ka tlan lai chuan ka thunna chunga chuan thomaron oma ama dar thanga chuan no pang chu aron ta thla ni chu a hlau lu tuk chu ama ai chak lo zualin ka tlana kan kho chung ka thlan nuwa chuan min kian san ve ta chawani
tui khur sang kan khuwa chuan mithi kan nei wangin kan tleivara atuk lama chuan kan phuma keini po chu mila te kan ni ve to wangin tleivar te chu kan tleivar ve boka hetianga mithi te hanom hi chuan kan hun lai kha chuan ni thum chung chu mithi chung te hi an choi to te thlengin oi me hian a buai pui thina mithi lama kan buai ring ta ka chuan keini in lama po tui kan hnui mai dona wangin kanu te chuan tui choi turin min tia zan lama lo chuan ka man lo wangin ka thian nu chu tui choi tur chuan ka soma ani po chuan tui chu an lo nei lo ve thowa ma se chhun lama chuan usanga kan vui liam chau nen a hlau deuh tui chu ka hriareng ma se lo om lo thu te ka choi nuwa chuan tui khur lama chuan kan in zui liam ta ni tui khur kan zuk khen chuan kan ma chia kalan om ti hriat tak mai hian mei po alo la vam ham maya tui khura tui nga pa chuan mei te kan chema kan ngak zui ve ta ni chutinga kan ma lai chuan kan chaka chuan thawm hi aron ri thla sam san mai ka thian nu chuan a hlau karin awang chuan sa zu mai an ni karin thu le thawm ron chuan a lam chu vom ka ruala ka vom atanga re lo te a chuan ka vom na lam atang chuan min lo vom let ve ta mai ni chu kei po chuan ka hlau ru ta hle maya hlau ta ka kom lai chuan tui khur kiang maya chuan sam chuak var vo mai hi alo thu peng maya tunge ni ve na ngai lo chu mi chu voin lama kan vui liam ta usha nga ngei mai chu ni kan hlau lu tu chu kan thian dun chuan kan ho zui tanan mai ni atu zinga ka pa te chuan kan em phur vel te chu an vala kar khat don chu ka dam lo pha nge ni khami tuma miran lo to usang kha chuan lom thu min silna ka ngai min hi mai ni aizol veng pakhata Thiltawn mak chu kumsang ni som pani khan kho sakalo pa ngai zo be sein aizol lama chuan kan nu pa chuan in kan lua ve ro maya kan nu hian thil la zuar thina kero aum oma ken lo thung kanin luana hi veng lu no de ulai ani wangin a lua man te po lom dewa a chung ber hi ain nei tu ten an lua a dot chi hi keinin kan lua a hnuai bera hian vai pakhat aum ve bawk kanin luana te hi an hausa in an pa ber hi officer ania ma se an papa hi asual ve ri maya dam doi te khoi vea a changin an bung ruwa te a hral ruk thina wangin a zela te hanin da lu thon chutiang khop chuan an chung kwa chu an buai ve ni keini po chu ni tin chuan kan hna thona lam ve ve a chuan kan chuak thina kan khola mai chuan tlem chuan kan kho sak po alo kang ve de ta bok chhuna kan mai lai chuan pitar pakhat hi alo lut lol mai ani chuan tongtra na chu manga ahman zo chuan hein wa tu te zong chunga hian har satna thlen don thu le tuna mai chuan a thleng mai ngem ti a hriat lo thu te ha soya keini no pa chuan a ho nuwa chuan kan han ngai tua a thlen tak tak kan rin lo wangin kan ngai thu tak du leng lo miron ti terve mai tura kan ngai bok nen kan ring lawa kan lua zui ta zela pitara ron le na tanga kar khat nu ve na chuan kanin luana te pa ber chu aboral zuya aboral nu tanga kar khat na vel zan kan mu chu kan kong khar chu aron ki dat maya kawain chuan tuma hei zong pa ba mulo zung tura ba room lama ka kal chuan kan ba room chu lo nok ni mai ni chu kan nu na hlo karina wangin hrin chu ka hrin tu ta chuang lawa kamu zui de ta mai ani ma se himizana hi chuan chin khatma ka ching zui tam lo thong atu ka chuan kan nu pa chuan kan hna thona lam ve ve a chuan kan chuak leya kan nu chuan a thian te na mi lo ha tur thu te min thina wang chuan ho lam chu kan ho rual ta thunga in kan va thlen chuan kan sitting room chu alo nok ni maya kan nu la chuan a mu chiang ve bok nen a hlau kher mai le
ke chuan sajuti mai mai ni karin thu te chu han hril ve bok mai na a oi der to mai si lo so te kan ei khama jana kan mut lai chuan kan nu chu amu hil to in ka hria kan kong kha pui zon vela chuan in beri sar sar thawm hi aron ri chhuwa ka pen phia ka tum chuan kan nu chu a harang ti ka hlau si keima chuan ka tei war ta thak mai ani atu ka po chuan na thok ve ve turin kan chuak lia kan nu chuan tlailama chan ran ko la ariangam to lo thu le a chung te nama ariamai lu thu chu mi no hrila ke chuan nupui te beran riangam lo chuan tuin a chung te nama chuan kan riak ta ni atu zinga kanina kan zu kho chuan kanin chung chu alo nok nuai maya kan hnuai om vai pa chuan ni jana khan tu mai nam si lawa thoma beng cheng tuka aron tia e chuan saju thoma ni karin thu te alo hrin chuan chu vai pa po chu a chu khazui le tam maya kan ruma kan khom ban ho zong rong te chu alo ta dar nuai mai bo kan da hila chu te kan ei kham nuwa chuan kan na thona lama chuan kan kal zui le ta ni azan le apo chuan ala ringam chuan lo wangin kan lo chung te in lama bok chuan kan rek le ta atuka kan ho chuan kanin taka chuan chelo ma se vai pa chu lo ti boi nge ni alo soi ve na sata mai anu ber chuan keini po chu kan ria chua san na chan min zo chuan keini po chuan zeb du do bik lovin kan soi ta ve maya in nei tanu chuan pastor ron kaldon thule trong trai na aron man tur thu te ha soi chuan eni chuan ina ve chu a tha kan tia kanom zui ve ta ni pastor mi aron trong trai ta ka chuan kan riak ve le ta jana chuan kong ka pui chu aron ve dup maya kan nu po alamu hi lo le a hlau ti hrial zet mai hian ko ngau chung mai ke chuan tuai ni milo ti boi to lo ram ro pati tuar tuan huwa chuan thawm po a re zui vong maya jing thleng chuan engma thawm ron nei to lowa kan nu chung te lam chuan in lua tur mi lo hmu saka chuwang chuan chumi lama chuan kanin suan zui tanal mai ani Kapad Hilton hoi khat chu sa zon ngo lowa kan nei kum hian ka chung te dangan dam lo wangin lo lama chuan keima chawin ka hria lo lama kan trol bok men na po kan thok am khop mai kar to bro ni chuan ke po na te ka thok zo do to ngain tai lama chuan thlin chun ka bang ma dewa sa zon luya chuan len ka benga henai luya tang hian kan thlam te po a mu thei ni kani thlam lam ka hanin chho chuan ka mei tu al chu tua bel tu omang mai chuan a si te chu a leng chum maya ke chuan len chu ka ten chun jom zela kan thlama chuan lu tanom ni om tak hian leika ri tra ta wang chu rang tak chuan ka chowa engma phei jong ka han mulo khami chuma mi kha tu tak niang mo kala ta thina ni voi khat po he lui kama mau ka sa lai hian ka piam nga chuan no pang chiar nok nok thawm hi aron ri chhuwa ka ke chuan oki pa ngai du ka biak chuan anni na chuan min chan tumna nei lawang mai chuan anna ti zel maya ka thin rim chuan ho ha ro kan ti chuan aram ngol ma chuan an tlan ri khup tamai ni chu khami chuma an thawm ka hriat no pang te kha ram huai an ning ya ka ngai hmet borum mai ani kapi te thing phurna an Thiltawn mak chu kapi te thian don chuan thing phur turin ram lam chun pana ram laman kal chuan thing te hane zowa chuan in sil dai turin luya chuan an chuka anin sil an zo nuwa chuan an chho lea an thing nge sa an da dar nuai chu alawin the khom than mai hlom ma se kapi em jok chu abo maya rei tok pang jan nuwa chuan thing tuai ko a lera chuan em chu lo oma mihring tan chuan lon ngaina om lo ang vel kha niya ram huai da an ngai hmet bur mai ani voi khat po champha in jin rum hian
an ho lama chuan tui khor kiang maya chuan la sarwa ho pa chu an hul mai motor light na en chiang bok nen in bol tum ni tura an han nga ya thuam no la an bel box si lo an tlan pe na an thian pa pak a hoi let le chuan a ke chu a ling zong la ti hria motor po chu tlan chak tur chuna tur bo voi khat po helai mun thowa hian pasanga chu azin ho chu a bai ka chhela maya a nu no ka that le ta ka wang tlan chu le tam maya koi khat vel tlan le huwa chuan a bai chop chuan kong thang lama chuan tu ti hriat lo chuan a chu thata da mai oi chuk ni tu kan lo boka motor ron tlan chuan a chhun huwa anin hruai chuak zui ta ni si puiram tuna karon soi tur hi puthang sanga tong nia ngai thak nom jok nan ka tonang hian soi tam ila tuna karon soi tur si puiram hi tun ma chuan soi ne u tam thinin sa po an tam thin khop mai tun lai nga chuan aram ngo te kan wa chere na sain sa pon anom nu to lova si puiram ka ton a soi ma hian kapu thil ton hi han soi ma sal pina tangwal tram tir lai le tha po ana that du lai ni boka si pui chang tur chon ka thian pa chu ka soma ka thian pa la chuan a kal pe lo thu chon lo chang ma ya ke chuan enge ke ma mai pon ka chan mai lo wang tin mani chak chuan si pui chang tur chon ka chuak ta ni si pui chang thin te thang te do na thina bok chon thang te chu ka duwa ka thu ta wanga ka thuta changa dar ka chan ve no vela chuan ka chak lama tang chuan thom chu lo ri thla sen mai magdu mai chuan a thim ti che ve te po chu mo ve mai la a ti che tu chu ka mu thei ta lo mai thom lo chua tu chu a ron chuak lo maya tu dang ni loving kan kom thang pitana sa ke pani khuwa po ka pe ji thin pilai oring mai chu lo ni sa in sian do tang mai chuan kun chung chuna juk lia ka in reng lai chuan ku chuan lo ko ka ho nga ro thi du lo chuan aron ti tamai ni chu ka chuk don nge kala umang ti kai tu na chuan pilai ori chu kala ma chuan lo wa phia kom na thing kung chu aron soi ka tak tak mai ni chu ke po chira chuan ka thalu ta ka thin po arin khop mai ka silai chu kala saklama him chelama chuan ka kap ta thor mai hemi nuwa hi chuan ma thom chu alo to lo wangi chan zel chia ka ngai ta lo wa ka ho san zui ta nan man mai ni ti na soi tuna ya chuan aram te anwa chere ma sa toin sa po anwang towa kemi po chuan si puiram chu lo tu ka tan chuan kan wa ta si puilai ta kai ro kan wa thleng lo thung kan wa zo to no lo lama lo tho tu kan tru lai chuan kan nu le ka fa pa chu an dam lo that maya po tran ti ra hi chuan ro su dawa mi sa han lo le hian dam lo hi olen ema kan nu te dam lo ma se lo lama kan tru la wang chuan ke ma chuan ka ri lu ta kan ri lo jana chuan chun lama na ka thok chaw ve bok ne ka mu ji ta huwa ya ka tham chung rang ri to pa wang chuan ka har ta zok mai enge ni ti hret ma tham chung lai ka chun chuan engma pe jong ka hu chuang lo ka mu le chu tham hoi tang chuan min ran do tu o ma wang chen ka har zok maya ke cha mu thei lo chu ka thin chu rin ta hle mai ka thau thu ta ka chem lai tham hoi la ma chuan ka chu ka thom lo chuan a chu ka sa ta buru buru mai ka hlo lo jiang hriat no hi chuan karya chung jong hian voi khatna milo ti boi le tam lo wani anu de wa chuan hawang olin lai ni bok ne in lama po kanom tam vi maya dam lo kan ne ya usang chala te lama chuan kaleng renga chu mela ka ngai wangin kan no chu a thian no ni thuro nin lo lama chuan an fea hemini hian kan dam lo chu azwalin achangin amar te han mulova chei tura ka ho chuan kan nu chuan ruwa min kai lu ta a hmela chuan diklo om thak mai
enge ton ka zo chon heti hian kan nu chon a soita kan thianu te thama khan ka cho pun po dai kan lo lama chuan cho mela tur chung ka kala chuti ka kal chu kan tham lan theina chuan kan tham ka zo en chu kan tham chu ai na hong ho maya korwar ha le ke korton dum ha chu alo ding reng mai ke chuan mak ti deuh chung chuan kan nu lam chu ka zuk pana kan chu kha chu kan tham chu ma lu ka in hong rat si kha alun kha le tak mai ni chu om nuam lo deuh chung chuan thai chu kala khom sok suka ka thenu than lama chuan ka chowa ka kal lama kan tham ka zuk en ma tang ka zuk en le chuan kan tham chu alun hong le huang maya nam tha ka chuan usang mai chu lo thua mi lo hui lo maya ka lau tu chu ka chho zui tanal mai ni ati ta ni a soi zo chuan tangau chuan usang boral tho chu anon buanga kan nu chu usang boral turin a tlong ni ya ka nga ya ni huan sanga kan riak aizola in loin kan chung ko hian kan khosa veya kan pui nei na po anare lova fa po pakhat chu kan na ne ya ni tin in loin ka chuak thina tetia ni tin kain lo hi kan chung ko ai ani ve ma wangin in lo na tur wang bok ne mi poisa kan pu ve de reng maya chuna mutba Facebook vela na tho tur ka zon la chuan huanen kol tu tur an ma mo thu le a hmuna rin tur om thu te han soi lu ama ke chuan an number ron da chuan ka va bet huaya ke ma chi chuan ka lo la bia anom na hun vel ka zo chuan aizo tlak lam aizo na tanga kilometer nga vel la an huan chuma atuk lama chumi lama untur chuan a zana chuan ka in si ama atuk choi khama chuan huan tu ta nen chuan kan va panta huan hun ma vel po chu le nuamin an tham po chu an ban te po concrete thap hi ni ya mutbu le beng beng zong zong alo om sa vek bek ne alom po kan lom khop mai chuti ngani kinai hnuai chuan thabia hlo kan nei tur po chu kan lom hle ya kan rial lu tanga kar khatna vela chuan huan nei tu ta chu an lo kala eng mo kan hriat ngai le te chu min lo zot lu maya ke ni chuan kan hriat ngai lo thu chuan kan lo changa huan te chu anen ko le thua ka chung huwa chuan an ho le ta ni zana kan nu pa tap chhara kan ti mai la chuan kan tham chung chu aram ri tok maya kan nu chuan lau ti chu am nu tang chuan ka hre reng tham ko ta chuan ka va chhuwa ka chung nuwa ka hanen chuan engma ka hmu lo wangin ka du le maya kan nu bula chuan ni song tra zarin alo tai thu le Thiltawn wang ani ti ka sei chuan kan nu po chuan alo ol ve mai boka ma se ke chuan chu tiang si engma om lo ti ka chiang bok ne voina ma huan nei tu in thil kan ton le ton lo te min zot bok ne karing hlen ko ta rio maya atu zinga chuan huan ka sam lai chuan kan nu chuan choya hun to thu le chho tur chuan iron awa ke po chuan are lo te kan sam le a chho tur chuan tham lam chu ka pan ta hma la chuti lai chuan kan nu ron te thuta na a hlau thong ani ti ka hria arang tak chuan tham lam chu ka pan ta tham chung kan khwal zung zunga til dang lam le thom pe zong ka hmulo enge thilom zia ti te kan nu ka zo chuan kordum hai kan ka pa lo pom thu te hasaya ke chuan thamo na ngai ni ti ka hria a hmu chula chuan ka pu sakta ni cho te kan ei zui ta hala zana kan mu ton haya chuan kan tham he tang chuan trap in hit pai thom chu alo ri chhuwa ka kan nu le ka pa chu ka pu thua ya thom lo ri po chu alo ri kun zela tham kong ka lo khen chuan eng tik lai nge tham chunga chung ri po ka selo tham chung lam kila chuna om ta de maya ka thim rim chuan kan khum hnuai ka chan da chu kala chhuwa ka thom lo chuan lam kanin chuan kordum ha nei chia a hmaya chuan chama sana ti hriat tak lang ku mai chu ka hmuwa ka thim rim ma wang chuan sa tum chuan om na lama chuan ka chen chu ka vai hmal hur maya
mang deuh mai chuan engmah chu ka vai fu lo tih hriat tak mai chuan thlam bang chu ka sat ri ta tluk mai ni chu chumi zuwa chuan thlam kawt lamah chuan thawm chuan min kian sana ka thin rim in mawang chuan thlam kawtah chuan ka chhuak zui hle a chutia ka chhuak ka let le chuan kan nu ka hmu chuan kan nu chu a mit meng te chu a lo var buk mai a min ni ta vur mai ni chu mấy chè mắm tôm mát và các chỗ còn không làm trong chuan thật chắc rất mấy chuan như lâu mà na các lệ tốt mày à tôi lại bỏ chỗ ăn chè liang ăn thêm hoa là rất mấy cái nu là chuan thêm riêng trong chuan mình xuôi hồ rồi nó thì về rất bốc nền em ăn lão này thì các cái vàng mấy chè tôm chuan tập chắc làm chỗ các bạn à tập chắc cái cả mai chỗ ăn rồi chút mày à chuột là chân cái lệ tốt mày à cái lệ đó ngay chuan mình rất hiền cả sĩ à và nếu thao tập mai chuan lại chỗ cái đèn phù mày à cái nô bu là chuan cái vắc là cái nô là chỗ ở ngoài chuan anh ấy lúc ông rất là vàng nhưng cái bé cái đó cái Bible chỗ anh chả là chuan cái bé là dalpa mình cũng sắm rồi cái bé hoa chuan cái nô chỗ anh rồi lúc mày nấu để cho các bạn cần mua là ăn hạt lâu vàng nhưng cần quý thể lần xí lâu dar cao chân về hưu về là chân cần mua cho lâu hạt lớn mà ya tham cho cần chùa cho nó công quý làm cho cần bana cái tiếng cần lai bộ pian cần xí ra để cần hoa cho chuan thôn chuan mình giúp rèm mà sẽ lão đủ lâu chuan cần cần lì dễ là công quý cần chân hoa hi chuan thôn bộ chuan mình rẻ sân về ta motor local ram chang om bok nge kan chung kwa chuan kapa te lama chuan kan tlan zuya hemi kan tong tang hi chuan kapa te in hoi chu kan muwa tol thleng hian kan na lua ta ni in rang rap thak chu akhwa hi chu ta lang lo ma ila he in hi kum sang ni pariat atanga sang ni som panga thinga kan lua ni ya Mizoram khopui marlama om chita venglai taka min lua khosa kania hein hi si omna thin kana sakania kan thian then khate chuan lua lo turin yam thu ti tak de hian min sil po thin kan chu kwa poin ainom dana tang rengin kan rap ruang reng maya ma se intang han lua mai tur kan hmu lo wang le thil man mo tha kan ni to wangin kan lua ta thowa kan lua lu zana tang reng hian kapa hian mang thalo me mang hwa la no sen men che zet mai hian alo mi pada war maya sitting room kan parda chu alo ham thera kapa zon lai tak chun kapa chu thang har ta lol mai zinga kan parda jar thar kan hanin nak chuan alo thena samai ni chu mak kan ti tang khop maya hein kan lo tang hian kan chung kwa mi pakhat tar chu kan dam lo deuh taring mai le ba ka kong sang sang kan tuang lo so te ema tlema thom hria tur om jing deuh te chu bathroom atanga kan chhuah chi hian light on na le off na in metri hi kan hreng eng i thina tuite amai na lo her hole to zela in bual chunga zai ni om takte kan hrele no thin ram huai rim ka ti mai thang zet mai ui deuh ti luak ti chuak thei deuh mai nar ver zet mai ring chu aron nam le thin boka zamut kal nuwa te hian light pen le tv te hi alon on le to zela achang le sanaban vairi te hi atop deuh char char thina achang le rang zet mai hian ain vai ver le wak mai thin chokal ma erong bol man ruwa vel te chu atla mai mi loving ain pai le thuai thina kan vain lain no ma engma mo tur chu om ngai mi lo khoi ngai pon mo tur mo thom hriat tur hi om le zau thina kong ka pui bela tu vera hian mihring kal phei ni om tak hi mo tur om thina ba ka chhune mo zani mo pon in se achang hi chuan kan tv en lai te hi channel hi ain hial son lo le ain off mak zela zelam da thong vela hian kan bedroom kong khar zon vela hian pon lam atang hian bang thai ri le pen thom hi kan hre jing khop mai bo fiatuma kan hanen po hian hmu kan nei ngai mi lowa
achang hi chuan kan chung ko chinga tur ber a hming emawni hi sitting room atang hian a rawn lam ri chu kan hre de nei thin kan hmanga an em awangin father hei hi roman catholic puithiam kan ko ta tok maya tong tran te ron neya holy water ron thena hun te a hmanga kanun chu an the kual thin baka ko ran danga tang te le ole thian hawang pon tong traina an lo nei na sa thin khop mai lomom viu ma se om zero anei thui no khop mai thung tum khat chu kapute ron sin kan na ri pon heti hian min rila zan lai vela ka zun chua ka har chu kong khar hi lo ni honga ona bathroom ma chuan in bol ri ni om tak hi ka hria khualum em awangin makpo ka ti ran lo tu ber nge in bol tia hria chian ka tum chu bathroom kong khar ka thleng don tia chuan light chu amai nen off mak maya thom po chu are zui ta mak mai ka hlau lu tuk chuan kong ka pui chu ka kal sok suka lau chung chung thleng sin na ka zung tok mai kamu leya kamu hil tret tia chuan ka samaron chu pa chuan o thom de ye zet mai hian kan mi khol a tiri ka hreta mai ni chu tin min thin hemi zinga hian ka puite in lama eng sen phe ngal ani ome kum sang hi som ni ta in ka hria ka chung te chu khum lama an mu vek to ke chuan tv ka leina dar som pakha le chan ve vela almera chuwa ka guitar da chu a in tong pong thai ri ta maya chimtir verin an zo ni ka ringa kapa chuan mut na tangin no turin min tia no tuma guitar kan la tha chu engma hmu tur reng chuam lo guitar ka ken reng lai po chuan ala in pe reng mai zong ani in ti huai chu khoi lama kapa te mut na lama ka zuang phei rang khop mai tum khat chuna kain nga po kalpa da thalanga inen chu ka tum chuan ka thla reng ka hmulo kamit vai mai mai niang te mani anin hen chapna chu ka chung te lo ho ma chu po na kom ni leng thak mai ni mani chu in chunga lu le chu khoi lama ni reng mai keifang kwari sang selam khuwa keima na wanga kal ka nga ya ka kal ni chuan kan khuwa tang jingdar som pela ka chuak man ora kala kal ngai lo wang le a hla deuh wangin ka man mo khop mai huari ka zu thleng chu ka be se lo de thil ka zu muwa vainu pakhat hian a panu hruain aurora chu turin helai hmuna hian ni dangang bokin an kal leya lung chu tur la kal chu a panu kumriat mi vai rong dik tak mai sampor phing phing te chuan a zui phei ve a anu lung lak ranin a pia do lung lian deuh chunga chuan a lo thua fiam thu chuan motor local vel chu a lo phar thina chuting motor a phar lai chuan chhaklam atang chuan lung mitial vel ron lum chuan a luwa chuan mitmu veiram chuak por khopin a lo deng a lo ni kazuken ve kher chu kain chhir khop mai kaman model wangin atlan ni ta thuaya helai mun hi ama dewa night bus lung chunin kong thang khama anur thak na mi enge moza an thina mun kha niya zanlaya che rong rong thom an che phong zu le ngal katlan zela dar thum per thata champhai ka thlenga ka kalna tur lam ka zota reilote ka chol zuk nuwa katlan le wanga reilote katlananga ka thleng mai den moko ti kha alo ni hau lo mai nalan pen ka thlen chuan khuwa chu a thim lek to ni hilal tang phei chuan metal rod an don to lo le ngala khuwa pakhat ka thlenga khoming kha ka thei hin tak mai thimma chuan ka thleng manang in ka han tia ani chuan itlan par ta chuan thleng mane ma se konga thalowa atlan par thailo an lo tia pakhat chuan khitiang pui kara zana le ngal nang mai tlan lo la ka ban du veo min la ti zui a fiam thuwa ka nga ya ka kal ta thowa ango chu lo la thakhop mai le ngal ka tlan fe huwa chuan cross lian pui mai awar an lo tan setan kalbo ro ti an lo se ko mai chu ka han muwa eng material chuan chu tinom lo ve takani
anuan soi le dan chon mang tu main helai hmuna hian motor anlo accident to a sang thin an ti mai chu ka hlau le hnu no khop mai darkar level ka tlan hnuah silam chu ka thlenga ka ho lampang hian chunjom le tam anila ho lam chu ngo palam atang a hnain ti wang kal ta zo ka ma se kong chu che tak ani bike number 1 kai zo lo na po om nual mai kong tha tang chuan ka tlan wang wanga thim ma ko re sang ha pen man ka tu tlat to ni kong a chuan bike an lo chia rei tok tak ka boi pui hnuah ka tlan le nal na dul te dai paliana an hmuna hun ka thlen chuan a thin thet thet to helai hi chu soi ngai lo wing thei pon karon ta lang to ni kha dul te a chan ria mai kha ka du rum rum to ni ma se mi pa ka ni lom le tin ka tlan tlanga palian an hmuna koi ka juk khenga kong kwal tang ka lang phut mai chu ka phu chiang khera sin ma se ka palian juk mu chu dul te pa ulura saha chope ho lo ni hlak maya ka hlau man khop mai a thlang ko ya ma na ha hu kan ka lum na mun ka juk thenga ha hu khana khan ha hu pakhat chu alo thu wanga lungai hnen do mai hian lo thel dau dau maya arap om du areng khop mai ma se lo ina po ka in lem lo a chan po an ka hum ta khop pi kha an karing tlak mai table ka sen chon khuwa chu a thing fel to kuari mol chu tlan tlang ka hup hura kallamano pang thi mel kha ka mi thla chuna cham tlak maya ka thawa min mana ka teril chu khor tlak mai ni chu karil ruwa bus che swala tanga helai velana tuar thom jana hria thin te jana me chu phakatin nawa ol du doran hi an mu thin thuan soi te kha ka fe chuak war wara mi thiruang lubung bob thon nei nuai thisen thang hum khopa an jala hmu nge mai kha jana bai ka tlan tlang angai dong tak mai le ka hre khop maya doi po min ti mai thei ka hlau e matin ni ka hnai chho do khop maya kan ding wang nga motor dang chum chho tur ka hma ka an lo lang thei si lo a thlen don la kong chho bol chak chuk number 1 a zoi te tlan ngai chi ni khera ka tlan chho ta chuta ka thil mo chuan min ti zoi nuk thei ka lu hai mu pa ka rap lu tuk lai chuan kallama lung pui lo omna vai no pang lo thut na kha an chun ho chi maya achunga chuan a thi lima mel ngai in kha no pang kha samthur bin ben luru soi bol chuan alo thua milo la phar zoi kalai chuka daw nu huta atlan chak thei si lo kein ngam to lo wa ma se kamit sir na chevel chu ka mu thowa azon ka theng chu aron zuang tha thar maya ban pharin karwalin ke bai sai chung na kal ve zela ka than chuan min bol ho vet to kong chia atlan hlei thei si lo min lo hnai to ti kamit sir chuan ka hmoreng mai bok si thi sen rim po ka hri ani kong tha ka theng don chi chu chap tuar chungin ka kora aron pot mai chu kau chuak thuta chakmi tok chun ka ta na a chak koi ka thleng ama bok chun lo phat le ni chu ka tlan bel zeta koya pianga khuwa ka lu ha zong chuan ni lo om khal ze maya in ma sa ber ka thlenga chumi nuwa chuan ka hmu chun jom ta lo wani padenga Thiltawn tuna karan soi tur hi Kapad Hilton ania ngai thla kanom jok nan ama tong kamang hian da tama ila ka thian papa hian mami district a khuan contract a hmu ve hlok maya ka thian pa chuan min soi puya ke po chu labor a chuan ka thok ve a na hi cement uak lamani wang hian thok po kan tam ve hle maya kar to pa chuan in khom turin an ho duak thina man ruwa tam tham thin bok nen abo kan hlo wangin ke chuan buk chu ka lo ngak thina February thlatir ni ta in ka hria cholni mang tur chuan kholama chuan an ho le ta ka thiam pa nen chuan buk chu kan lo ngak do na tlailama chuan kan zu chu atui tling chu kan ina chu tiang kan in lai chuan kan buk pia loka thom ron oma wang chuan sa ni ngei ka ringa kawa ve pheita kan buk pia lama
mong hnuaiah chuan sakhi chuan mong ra chu alo chhar mal maya ke chuan karema kein siam rem na lama lung chu karap tol ta hlo maya sakhi po chu tlan nga la ma se hetinga sakhi an tlan chiata an hlau ber an hmu lo chuan an ron kal le mai thin an tia wangin aliam na lama chuan ka zui le ta ni chutinga ka zui lai chuan ka pia luka chuan han thori le shrok shrok thom hi ka hre thina zui chia ka ngai lo wangin ka le san le ta ka le nuwa chuan atlai ve to de bok nen ka thian pa chuan e rong chu lo bol zo to a cho kan eya kan mu zui ta ni chutia kamulai chu kan bu ko ta thil ri re ka ko mo wangin ka har zuk maya sazu vel mai men ni karina wangin mut le tuma ka chin lui no reilo te a chuan kan buk chung chu chim ang mai chuan chim turang mai chuan aron ribur maya kan thian dun chuan kan har chiang kher mai le ka torch light la chu enge zia ni ayang tha hlei thei lo le nga la thoka thingling chu ka thian pa chu na la bu ko ta chu na vai ko la ma se engma kan holem lo chumi nuwa chuan mei cher kan siama thlam kan han hel kual nuwa po chuan engma kan mu lo wangin mei chu ain kanai zoa chuan kan mu le tamai ni kan mut nuwa chuan thlam chung chu anga yang bok khan ron deng tu ti hria takin thom chu aron ribur maya kan thian dun chuan kan tlan chhuwa ka mei cher kan siama kan buk kan kal hual nuwa po chuan engma kan mu zui le ta chuang lo hemi jana hian kan hlau wang po ni em lovin thoma nei renga wanga amut theilo wangin meilum chu ain kan tlaiwar ta thak mai ni atuk lama po chuan thom chu kan hrezui tami lowa khami tuma kan Thiltawn ba kha chu kan ria chung zong khan kan tong le ta lo bok ram huain no pangati boy thin he thil thleng hi kumsang ni som pali kum tir lam mai mi khania Mizoram khotlang lama thil thleng ania a khuwa hi kholian ve tak ania a hriaimo hemi khuwa mi hi in lo ompo ni mai thei in pui ka soina alo ni palang ti chu ka hlau khop mai khoming le mi mal ming ti mual phole ti ming hliau tumna ni lowa khongai takin khomi le achan chin kan soi tur te an laina te an thian le mel hriat te ino omani chuan in mi hriat thiam na le ngai dam na kan ngin masa tak me mewani e April thalai holbel kumsang ni sompalia khan he khuwa hian ka jing thla ka cham chung hian kan pastor te nama hian ka lenglu jing ve khop maya kein nel ve le renga tu khachu kan pastor nen chuan kan jing len vel mai maya thingpui dora kan chol lai chuan kan bulapa ho chuan he kan soi tum chan chin ni hi an lo soi ho lai laya an thil soi chu ka ngai ven hle ni ti kan pastor chuan a hria ni turani nakin dewa chuan chungpa hawan chhuwa deuh vek nuwa chuan kan pastor chuan khan no pang soi kha min a school kal tur min ko hmu ve a chiang dewin ka hmu ve to sin ati phong maya a soi zom be sei ti hriat takin kan en hau mai chu a hmu mai lo ngei mai ti chuan chu chan chin khotlang ti ti lua tu ber chu heti hian a soi chhun zom ta ni atong kamang hian da tamai la he chan chin hi amak na chan le ti ti tam chan ber chu he no pangina aram hoi mu dan le churam hoi thu cha a soi chhon thin hi ni ya he no pang chu soi lo anu le pa te pon tu na anin hun lo nei tu ma sa te chan chin an she pha khau lo wa tu man an shil pori nom lo ma se he no pang hian aram hoi mu thin thu chu mi na a thu cha a soi chhon hian chu anin mun lo lo ma sa tuwa an nu ber chan chin chu a soi chuak thina tu ma chuan hein huna hian nu pahlim thei tak mai nom thina fan nei le nei lo kan pastor hian a soi tel lo wa ka hrebik chi lo an nu jok chu pathian thuwa po tui ve tak ani thina an nuwa phe chuan mi lim sang kan tiang hen na sa takin pathian thu te soya a tui pui chhota ema ma se huna lo kal zela alo da ve tiala are nuwa phe chuan biakin po a thengai tamang lowa in chunga hian in khung chot mai thina awm dan chu haril ru buaya angle to mai ti chuan alo rei dewa a che boro ta tial mai mi reng chuan haril ru buaya an ngai vek to ni
ti chuan a pasal po chuan ti ngaina hriat tak lova chuan an room chhung kil khata chuan zelang deuh hian bawm a siama chuta chuan a khunga ei turte pe in ti chuan na te a thaw san thin ta ni huna kal zela chunu khongai thak tak chu nat nei na tla buak na sa e mai ti in a pasal le an leina hnai te chuan phai lama doctor thiam te ron turin jipin anin phur thlata a hnu rei vak lova chuan anomna hospital a chuan khosik puinat na wangin athita ni ome ma se he naupang te reuh hian tlai khat a school bang an step a chuk chuan an step to bera hian korwar fual ha ama hnung chon zonga lo thu hmuwa lo nai mem po ne lo chuna chuk ve maya ma se azona thlen chuan chu lo thu reng chuan naupang chu abana lo man thut mai le naupang hena chon beng cheng lo tur le a thu sei chu mun taka ngai thla tur an pia a thu sei chu hetiang hi ni mi zong zong khan ril ru boy momin ti veka ma se ril ru boy ka ni haulo tin ka thi dan po kha khosik pui wanga thiamo an ti kha ani mi alo tura sai hlum ka ni heng ka soi hi ka chung te le mi zong zong ne na lo soi chong ro i soi lo ani chuan ka lo lein lar pho wang tin he no pang hian a ne na a soi ni na soi chonga chu tak chu ni mi ten he no pang hian dot mai me sen rin lo na chu eng tin nge no pang hian he in mun lo lu tu ma sa te a khan ril ru boy nom ti a hria tang ti chu dot phua chop lo ni ta se anu le pa te pon an hre phak hau lo ni sia tin an khuwa po upalam ho lo chuan tu man an hre phak lova mak ve tak ani ma se upa hoi ro hi chuan khosik pui nge ani a thi na hi arwang po postmortem nuaron phur chho nge ani an ti ve tlat mai thung ti chuan chu chan chin an han hria chuan anu le pa chu an mang ang ta em a mi man le kaushan ho te somin tong trai na le zai khom na te an nei ta thina anina hian an nei ber thina chu thla aronin lar po chu aroin lar thin po chu are re ve ta vio mai zan khat chu kaushan ho an zai mup lai chuan chu no pangte chu anin chung thowa bathroom a zong tura lu chu aron pok chuak no maya a mutu te po an rak thut nge thilom zian zo chuan chu no pangte chuan kha tha nge kha aronin lar le a min mana miron the chuak ani tina soile tatlat mai ni chu kaushan ho chuan tong trai na ten an be ngot sawa bible ten chiara an be chiam mai chuta tang chuan tun thleng hian anlaron ti boile ta lo chu hani le tin pastor chuan min hril nasilan lu pakhat tran tin chingi che na mun chongtlai khopui tran le a chevel tlang dung hi tun ma kan pi le pu te huna khan ram hoi le la si ten an chen chil tlat ne soi ni ya chongtlai lal ni kwala po kha he tlang hoi ne na hian an ram mut donin ain thoi thin re nga anaya kaldon chuan tlang hi arum veng le khor deuh dur nan hre thina ram hoi le la si ten bu an khor te lawang hian khuwa mi ten an kalpo thangam lawa ram hoi le la si inaw thom te chu ai pa khuwa ten an hre thina wa vung leng zik ti ten ram huai ho inaw ri chuan hre thina chongtlai ke pang tlang anom lai hian christian masa nue kile ai hola hanoma ram hoi le la si te hian khopui tran tlang atang hian an ron aw vau thina ni ome khuami te hian la si puan pho tar dal mai ten mu thina chutiang chuan he tlang ne chevel hi ram hoi hian an chua san me lo ni rin na ve a kumsang kha zakwa samko pani bora khan tnt ho tu pa usang thang ki male atim te he tlanga hian bethel nei turin an han kala hemini hian khopui tran tlang hnuai zon kholulama pe nu pakhat chuan pem thom mak tak mai nu naw chiar nuai in benok nok le kaldum thoma hria rei tak ani nawin an tong nuaya a enge moni chu katia mu tur la anom si lo tina soibok hemitlang chevela hian chuna po zana po ram hoi lo wat thengki driru aru un bulbul ti nok le thomak tak hria tura tam hleya bible point ram hoi he soya anom nge ni ti thil chiang ani ninga thakhat sam hi somni pali maya khan
Nal Shimabu Adventure Club Thingsul Thiate Khopui Tantlang Zopa in Bultual Zolan Riaka Thomak Takan Shia Until Shia Danjan Chin Visitor Register Anziaka Chuan Anziang Ang Hian Kan Sei Chonge Hemi Maka Luka Po Hian Kan Lau Te Pathum Thayang Lom Hetlang Kalte Hian Thoman Shia An Lau Tlabaran Tlan Horang Leani Hilai Tlang Dung In Khozut Mai Hi Khua Trangin Kem Khat Le Chan Ve Vela Hlania Champhai Tang Chon Hetlang Dung Hi Mishing Mu Hi Lang Mai Na Langani Kumsang Hi Som Hi Pali Le Ni Nga Christmas Le Kum Thar Bok Veda Khwal Zin Te Into Len Hut Hut Na Mun Tura Ni Boke Thara Wak Chua Kem Ni He Thil Hi Thil Tak Tak Kanu No Kapad Hilton Niya Ming Le Veng Chu Thup Tam Ila Man Nai Deu Ani To Mayang Chu Kapite Venga Hian Dam Lo Na Deu Mai Hun Nenge Mo Chen Kum Betan Na To Hi Au Mani O Me Nula Le Tlang Wal Ten Zana Tlai War Puin Hun Nenge Mo Chen Chu An Boi Pui To Nge Nge Ni Zan Khat Chu An Azual Deu Wangin Kapu Te Po Dam Lo Men Pui Turin An Chau Ve Lea Heti Lai Hin Kapi Chu Ina Amain Tap Chaka La Kaya An Kom Chak Deu Mai Ni Wangin Dam Lo Men Pui Tu Te Thom Po Chu Ashia Thei Reng Ni O Me Zana Lo Rei Zela Kapu Te An Lo Ho Tak Mai Lo Wa Chuan Kapi Po Chuan Na Chu A Chun Zom Ve Zela Chuti Lai Chuan Kong Khari Rak Chu Reta Kapu Lo Hoi Motia Kong Khar Lama Po Hoi Chule Chuan Dam Lo Men Pui Nge Mai Chuan Alu Chi Lang Chuan Kong Kalu Chung Lama Tang Chuan Alo Bi Reng Ani Chu Mak Ti Tak Le Mu Sual Palan Ni Ring Chuan Amita Nuaya Anen Non Leng Yel Po Chuan Dota Ni Hau Si Lo Mit Khap Mi Alo Chuan Alo La En Char Char Mai Ani Chuta Zat Zong Lau Tang Ei Mai Le Au Chuak Turin Thashuya Nei To Lo Wa A Bing Muk Mupa A Thil Ti Lai A Chun Zom Thei To Hek Lo Wa Chuti Anga Enge Mo Chen Om Nuwa Chuan A Huai Sen Na Zong Zong Som Kho Mina Va En Lea Alo La Bi Reng Mai Ni Chu Rengel Nuwa An Bi Le Chuan Alo Om To Lo La Wa Kapu Te Po An Ron Ho Tha Dam Lo Chu A Thita Ti An Ron Soi Ta Ni Makkati Deu Chu Mi Then Khat An Thi Don Hian Tharau Hi Alo Chuak Ve Tak Tak Ani Ang Ti Hi Ni Dar Som Pakhat Le Chan Ve Ve La Ni Towa Thom Chu Ala Om Ring Awangin Thian Te Ho Hi An Thilan In Le Ni Don Hi Ti In Ka Va Thowa Ma Se Rum Zong Chu Lo Ruak Vek Maya A Thim Chuak Mai Bok Si Ngai Thazan Lo Chung Chuan Ka Khom Chu Ka Pan Phei Lea Khuma Chuan Tui Moni Hi Aloin Lukho Lun Maya Torchlight In Ka Chuna Rizai Noya Chuan A Thopong Dupa Meichia Samngil Tak Ron Lora Mu Thei Boka Ka Mul Thei Chu A Ding Hal Sung Sung Mai Voile Khata Chak Lu Tukin Katlan Thut Maya Kong Khar Then Ma Bana Chuan Ka In Tau Thal Tok Mai Chuti Lai Chuan Na Lu Tok Hian Kong Khar Chu Ain Khar Ri Thuai Maya Chuat Laya Ka Le Ring Lai Chuan Kamut Na Ru Matang Chuan Meichia Mel Thatok In Hnoi Sen Zet Mai Hinui Sang Chu Na Ron Chua Ka Kapum Chu A Ron Chua A Ron Thut Ma Deu Chi Chu Na Mel Chu A Dum Ngal Vek Maya A Lei Dum Le Sei Zet Mai Kak Sar Mai Chu Ka Ka Chunga Chu Na Ron Thuna A Ka Te La Chu A Rim Chero Pui Si Thiang Mai Hian Kamu Ang Huang Maya Kazaka A Dek Vak Vak Te Po Chu Shiom Ti Le Mai La Ka Che Thei To Bok Si Lo Zote In Sa Zu Thi Tur A Chaya A Vor Ko Lang Mai Hian Min The Le Nok Nok Thrin Ka Har Nuwa Chuan Hospitala Ninga Lai Ka Lo Om To Kalu Le Mal Puya Mun Ko La Ya An Lo Chil Bok Duty Room Ka Thien Te Po Tu Ma Mu Lo Win A Hu Ho Win An Lo Duty Hloma Tu Man Min Chan Ngam Si Lo Kan Thong Vel Po An Lo Sheveka An Te Nom Tak Tak Ani Tuna Chuan Tu Ma He Bang La Hian Duty Nom To Ai Lo Ma Se Zan Re Trak Vak Vak Tho Me Ro Shia Tura La Oma Tun Thleng Hian Ani Danang Ang Le Ngai Thang Nuam Turangin Karon Da Ani E Lung Le Kan Nom Lai Ni Ya Zan Khat Chu Thian Te Ho An Lo Leng Kho Ma Ram Hoi Le Thasang Chan Chin Te Kan Soi Hloma Thenom Pa Mel Cheve Dep Hi Lo Kala Kanom Ma Lu Ka Thil Thleng A Soi Ve Ta Lom Ngai Tha Kanom Nan Ama Tong Ka Mang Hian Kan Da Ma Yange In Lo Om Ma Lu Khan Kan Ve Ngai Hian Nu Fa Chuan Cheng Ve A Anu Zok Chuan Chok Me Azwar Kual Thina A Fanu Po Chu Nu Thloi Ani To
tlaya nu lo ho chuan mami ka chaw tlat mai ka dar le kan hnung vel hi milo me te tia khum chunga chuan amu bok khopa khumbula hian tukbera oma an khar lawani ome ti chuan apanu chuan anu dar ven chu me saka anu dara me mol mol lai chuan tukbera chuan anu thau chu lo da ka alo en ku mai ni chu a hlau lu tuk chu ameng phok dewani yang tukbera lo dak chuan toite tri biom zet mai hian ila hriang ti ringot he soya abo le ngal do ya a hlau lu tuka anu mithum leka anu chu borala aruang pokil puingam lowa thlatam fe chu tlangwal ho nan ria puya tin kan thenom pa chuan anvenga kanom ve malu ka thil thleng chu min sil ta ni khohar ina thil thleng Christmas don nai classic rim nam vel laya veng chunga chia to thu anon puan ta ka chuan felwang le tlom ngai big wang ni ho lovin mizo tlangwal nupuila nei lo na fam chu chia tok te in sing sa turin chanchin lung chia thlak tak kan hria dualin thian sa hobin kan kal ngal sok soka engkim pe felania ruang po chu lumenania chuta aruk atuk ruang tha ka chuan zana chuan malpui paliamu lo na fam chu nusun khar te ria pui turin zantam rek tur ni lo ta chu mudmu jang khai te kan pulut ve nak naka munna kan han kai phar sang sanga ka thian pa soma lume thiam len mudbu in trom kan nia wangin arim changi tin tap chak zol bul kong ka pui bula chon ria mon kan rem ve ta ni ma se mak tak mai mutna kan siam mek lai chuan vai mi te le thosi tam nu tukin min bom ngal te tluk mai ni chu ka thian pa so mala chuan e khaya zanin chu in leng ka nei don ningat mai ati ngal mai peka kela chuan eng ma hre thiam ve hek lo le zan khuwa lo tlaya eng ti thimani donin ke ma ngeng kong ka pui chu ka kharin ka kal thlapa zan lai per hretin kot kaya apu kho harin riaka ngak ve tu lal ro dinga ui chu ake paliamana paidop ang mai chuan arita bor mai le chuta ngai thang nom lo pasana awu zui taru aru mai chu multhi chu ading ur mai ni are don tai moti line kongka chu thinrim taka phi hong lup ang mai hian ain hong hal throi mai le mong chang ke pen ri le tiang ron hol ri kau le rim thang huam mai chuan aron lu ta khau mai ni chu ka ke zona ron thleng tia chuan ari jai chana po abo thler thei nia ka zun la chu a chuak le maya tu man thom nei hek lo le an mu hil ta ve ka moti mai turin an re thiap mai boxia ma se chu ti lai chuan in nei tu te lam chu anin kai har ta zo ka chu tianga thom ka nei ta ka chuan tu vera tanga enge mo thlok chuak zo yang mai chuan ain chu hong taruk maya kom thlanga mau vel chu ari thlasung sung mai ni chu zon chuak lu tuk tu ma thongam hek lo le chu tiang chu kan lo ni por hlomani yang ka thopon ka chuak ve le a chuan anon zong ve ta ve ka moti mai turin anon tho ve ta sup mai hlom zon ram kan thiar zo kan mu le chu tuk vel le kongka chu kan kal le thlapa amak khop mai amang bok khan aron hong le ta ni chu mole thom chu aron nei zui le na ma se ma aina ziom ta deu ma se engwak ma thleng lo ma se chu mi zan chu kan mu hi lo chiang hlum khop mai tharau kan phur ka thian pa zero manen kan motor thar i kolom na ni pa homin an kholam panin motor khal min zer tir pain kan jin chuak ve ta chu nia chun nama tlana chuan tin tlai ni nema kan chuaka kan thol he khok boka khokar ko ate chuan ve miron dil an kat ve nuk mai hlom kan chuan tir ve mai hloma an tum ram an thlen chuan lom thomin rila an chuk ve le mai zel bok kan mi phorte an chuk ve to hnu kan mi phorte an chuk ve to hnu zandariat vel om to a chuan mun fa lang reng de taka hian mei che pakhat zuroi ni om tak hi kan hmuwa alo kal pai trianga kan motor enga hmu ve le kong la ya chuan aban pahnih pharme win tranpuina dilin chuan ve milo dila ka thian pa zero ma chuan ninom ti pain a motor khallai chu a khal chak suta asudu tak tak mai dona ka hriata wangna steering chu ka her puya tlema kong chaklam suin kan che sual lo chau chu ni bere mei chia chu kan motor kong ka chu ron da ka
zero ma chuan a hmel pawh chu en lem lovin engei dua alo ti tol mai a chu hmeichhia zurui ni awm tak chuan ve min dil hnungah chuan a hnung lamah chuan va chuang la man hmawr ti pain motor chu muang changin a khal ve le ta nga la motor a lawn pa chuan min nui deuh seya karin lo ang takin zurim pawh chu anam le mang bok si lova mak chu ka tiang reng khop mai ma se hmel na chu a tha thlo tani mei chom thadu lo le awak ro lai ni karing dewa ma se chu tiang tur mai tan chuan ka phal thei thlot bok si lo zero mala chuan a kha tok chuan ala chuangim ati fo maya ke chuan tlanak lo lai nan tin nge zuan thlangam bi kang tin ka changa nunglam chu ka va mel le zau thing zero mala chuan enen chu azuam palang che me cheduk da gawak lo ani mel si tin min kam khat le lak thri khuwa kan lu trep to tia chuan kan hoilet le a karin lo le be se lo ang tak na lo om ta hau lo mai le mak ti takin ka thian pa zero ma chu thilom dan ka hrila ani la chuan mana nei lo wangin rem chang la ya azuang thani don chu ati maya chuti pa chuan a motor khan lai chu kha mei chia kan hmu thir la yang me chak chuan han tlan tir le ta wa nei thak takin thilawar wangin khuwa chu kan lu ta sha mani bere nikhat kan cham hnuwa chuan kan thlenin tlangwal roding anen chuan kan leng chhuwa ka khuamin phan pui ani dek berzok a thian no moi tei u siam tei dam lo po arem chani ma wangin min tlo puya roding a thian no moi tei u siam tei mel kan hmu chu ka wa han phuna sa take chong chu ken su man talowa he no hi tunge eng ti ka tang nge dam lo tin ka tong chuak ta phong maya ka mela lo phok deuh ni turani minen deuh thup nge dam lo ber la chuan peilawa ron mel thok pa hian eng thil nge ni ta tin chiang zet chun ron mela kan jin kong motor kan phor mel chi khani min mel lai po chon ka mur sung maya mel po ka mel le thangam mang lowa kan thenin tlangwal ro ding anen chon rei po om ta lovin kan chuak le ta ro ding a chuan kan dam lo kan siam te chu hun rei ta ka tanga dam lo ni to thu le a tha po muina an mu zeu to thu chu min hril tamai ni chu zana kan han mu chu karil ruwa khanu mol khalang tarin maya thildang ngai to lui ka tum tak nial pon eng thildang ma ka ngai to thei to thlot lo ni ber mai chuti na kalai chuan chimlama tangin khuwa chu randur phei khup maya current la chu rosur ma tangin om lo le ta ngal phei ne inverter la om box si lo bati han cheng do ni la zan mu to nu bati han chiten big chu engi motaka min ngai ka hlau de box si ya kamu hil thei lo tinga na shelo chuan ka mobile phone games chu ka khel taringot maya zanlai dar som pani pel nuwa chuan arwa choran chu tanta khopui ri le trek tari dur chuan in chu so ning deuh der chuan ka hria kanin chu ka ngai kher mai le concrete building hnuai ruwa sur thawm po hrimang lowa kan lo wan nei zia po ka hria chhuwa pha hial rengani tubelam chu ka hoya kol phe engkara chuan mihring loading reng ni om tak chu ka hmuta tlat mai ni chu kha mei chia motor kan phur ngei le andam lo kan tlo nge karil ruwa cham reng mai mel tha le duam kalo ti ru kem em siam te chi kha ni tlat mai le tun tum zet chu nelom lo top ani to thung ka hlau lu tuk chu kau chu ngal tuar maya kabulamu ka thian pa zero ma po chu aron tho chu karang kher mai thim thama chuan eng thin nge ni ta mangchiai mangim ni ti pain meron huana ka thil mu kha mangchia chu ni se thil lom om top kho kan ringo tang ka mei chia buk kha ti pain rizai chuan keng khuwa arwa suri chu anasa bok ne ka tong chu a shefia thelo nge eng moi soya ti pa chon khuma tang chon min tho san ta eng em nge mo ha ti chu le ti khopa re ya re wang nuwa chuan bati le khon war haron kenga khumbula chuan ron hung ta min zonon le ta ka wangin ka thil mu chu ka hril le ta ani po chon ma ka ti kher mai kan thenin tlangwal ro dinga chu in thashungang ring tak chung chuan kan kai tho ve tar ngot mai ni hilom zia kan thenin tlangwal ro dinga kan han hril chuan ani po chon ma ka ti ve kher mai zan rei to tak ni ma se a thianu moi te chu phona voi thum vela ring nuwa chuan lo pick up a ro dingan thilom dan po soi ma chuan a thianu moi te chuan au siam te chuan ni chin deuh maya khan aboral san thu chu aron hril le tatlat mai ni chu
ma se makati em chu engwanga keikher miron ti thai big nge moni le diktak chuan ka ma arin la le palang ti mol chu ka hlau to ni rizain khutla chung chuan khobar hun chu ka ngak tangot ngot maya thilmak deuh chu henula hi damlai tang toin a mel chet pa ngai bula ein lar ngai manglowa khual khuwa tanga aron jin tumlok wang po ni lem lova anne ron chuang kai tur te bula chuan ein lar de berzela ni ome then khat chu sumdong turakal anin an lu hnuwa ama mule loi siang chi te khual khuwa tanga ron kal chhun pachanga tui halawanga anina tui in tur di lawanga anwa mule loi siang chi te alo ni deuh vek hlomani ome keima chang kalau ni bi khau lawani chu ma se kanjin hola mai ro chuan zana ho chu ka du to lo bor thungani Asang by David Varte October thakhan na kan chula wangin Philippines ka jina US Air Base lui klaka kanuma kar topa ka cholthina wangin komtu ne heklo le ta guik Manila ka thian pa India mi ve tho ma wangin ka phei thina ka phei ma sak ber chuan eina vai ho hian cho ei khom na halo ne ya kan thona company te vek thon ni ya chuta chuan rahula Mumbai mi om ve ya ka thlenna hmun vel te min zo ta ka hril hnuwa chuan diamond hi asang antiasin atia kanui vel mai maya diamond ti hi ka thlenna hmun mingani chuta ama ain lu thin sang chu asoi chunjom ta boka atong kamang hian kanda mayange Manila kanom ma hian kamsura kauma kan apartment a chuan a chhong sang bera ke main kom thina kein hnuai chi a chuan Indian ve thonu la pakhat aum bok zan khat chu kamu hil tur hi meiche trak bak vakashia min ti mu hil theilowa Indian nu chuan a hriat velo kasuk zota ani po chuan lo hre ve nge ya kamu theilo chu ka thuwa reido hnuwa chuan thom chu a re vele tamai ani ti chuan keipo kamu thil thei vele pha ta anu dewa chuan ka thiam pa le bial non ron lenga ka thiam pa bial nu hi thlasang le hetiang lampang hriat theina nei ama in soidanin mit pathum nei hain ti mai thina ti chuan ama jana ka Thiltawn chu ka hrila me che trap ka hriat laia ka thut na tak chu ko ka thom hriat lai chuan heta hi nei thuem anti mai chu ka hlau lu tuka ka dang vek thein ka in hria heti hian ala soi chunjom ta zui he nu hi zan tin deuh tho helai hin lo kal thina lom ma seng tin ma tin la wang che tina don che selang zong man mana atina dai dong che chuan in chunga hian tharau dang pakhat po ala umasin ala ti tak deuh dewa tina soi kavan khorna sa take bai khum te hazat chak chua he thil ka soi tur hi kan thinom pa to na niya atong kamang hian karon da chong mayange voi khat chu bu seng zo hlim hluta hian ke main sa thang kam pa le cho chi khong turin riak turin karam riaka kan lo hi a hla tham deu wangin dar khat bor vela ka thleng chawa engwak ma na tho tumari ka ni lem lo wangin samnu vel en ngal karil ru ka thlama chuan ka thila then khat chu ka da fel ngal sok soka awawa chuan ka lut phei ngal maya sanu chu alo thel sen sun maya karim na deuh dewa chuan thang pathum ka kama arinom bok ka hriata wangin ngai tha takin thlam lam chu ka panta ni thlam ka lut chu makher mai thok chu lo khulat lat maya thlam hi kan ria lo chuan kan kal thlat zel box si mian lu ru ni karing ta dewa zan ria te ka pe fel hnuwa chuan thingpui hang saver por chu kanin lea mani chu ria chuan hanti ti pui tur an nom lo bok nen mujai karel tamai ani heti lai hi boruak bo bang lai ni ya kamut bu tur ka siam fel kamuchi atia chuan thlam ban pakhat chu ain soi dot dot maya auri deuh thot nge nge ni tin thlam hi kumtop lampang ani to wangin aro ve tran deuh to bok ama mai han thiak tur ani karin lo ema wangin kamu chu man mo to ka thowin thlam banga chemin thiat chu ka phoi ngala ka tlan chuak ta ngala mei chian ni ngei tur fitli bor vel hian thlam ban chu alo wan ran maya ka han phu chiang takem ka tol ngal dor maya ka tha khur tlat mai thleng roi hnuya chuan amit pahni chu aderwal maya engma tina chang po ka hrelo chem ka hum ti po ka hre to lo ti chuan vaulam pana
achuk thla chu ka en ta wawa lu rual chuan waw khok rum chuan nui thawm chu ka hrile ta ka tha khur deuh hlok maya thlama chuan ka lu san ta ni kom chu nuam theilo dik tak chuan ka hlau ve thlo ta ni patling ma ni la mani chawa ram hna taka ti ngai na dang la chu om si lo ka ngai tha thei bok si lo zan ho do ni la a hla tham si mei te ka tu enga kameng ve renga thongai chang reng chungin dar kar khat vela po thomar nei tak lawa chon mu sai ka rel le ta ka ba han hu phur take han mu chi chuan thla chu alo muang ve dewani ang chu dar kar chan ve velo ma chuan kamu hil ve ta maya jinglam dar thum vela chon ka har lol mai thil han ri mar mar ka hreta nga kanin beng kang chu thlam ko ta be loi hmuna tangin ani thom chu om ni mi pali vel ni om tak hian an sik ni ber chuan a hriata an phun no no pa an soiro ka hre thei tlat lo ka tho chu ka chembuk ka chu le a ka tha po a khur to lova tun rum chu ka sat man nge yang tin karil ru ka ti pau khau luya kanin dak chu le an mel mul mai kha ka mu chiang boka samtle ma zong an neya mitmu war tak le lian tak kor fual tropang ni ne an haveka pakhat mai ani to lo le ngal vanwara chuan an mela lang chiang sia an van mel chelom take ka chem chu ka hum ru to khop mai thlam kong khar chu kanam tol ri ya ma se ka jam ve ni milom mu ve reng ni om tak hin an ding thop maya ka chem chuan kan vom pok maya kabul luka chuan an lo om chop chil ngala an hanin siam che tak tak mai chu engting nge tun thleng hen pa ngai taka ka dam thei tin ka ngai tu a thri zoi in boru ka chuan an tham rala an borual chuan thilui tak rim hi thlina ron beng le ta nga na khatinga thil rim chia kha kala hringai mi lo bok leilung po lang chiang tran to khop maya ka hlawa kala ding khong reng mai chongri ka hriat chu min ti har zuk maya kan lo luwa chuan kan nu le thian nu in chu me la tura an lo kal thom chu lo ni patling kum songa ral kai to po ni la kala hlawin ka khorna sat ber tumani yang hetiang lama hi chuan ka huai lo ve ro pui sia thin kapa thiam pa chuan zoi muang le dam dapin a Thiltawn to chan chen chu min hrila hetiang lam hi ka voi khat soina ni o me ser kunga bai malawar te kumsang kha zakwa songko pariat thala ya keni po kumsong panga kan ni ve to tlangwal chu kan thre tan to nain zanlama in biruk siak chu kan la hrat hle thowa zan kha chu ngai te bokin in biruk siak na chang tur molte mangin kan zonga ka thiam pa chuna pot toy bera a changta chutinga biru tura kan tlan dar lai chuan kan thian pa pakhat kongbul mai ser kung lian tok tak chuta biruk tum chu aron aw ta chul maya kan tlan khoma kan thil mu chu kan hlau hlom hle kan thian pa ser kung bula biruk tum chuan ser hnoya chuan thil engemoni hi asu then nu maya an hanin chian chuan kan khotlang wal pakhat inok hlum hi lo ni a thina chuan a rei lo wani nge yang taksa po alalum thura asu tu ber chuan a hlau zola moti mai turani hemi zan hian he tlangwal hi an voi zana tang hian khochunga monom nu ala ke ngei pon ka tongani aino hlumna ser kung hi kongbul mai omania thiante in konga omania wangin thiante na ka kaldon chuan ka kalpel zi anga ya an voi zana po hian ina om pe lo rual ti taka thiante na ka lenga ka holama chuan dar ko vel hani to ome ka ma ser kung chu a cheloi loi thina ka kaltang luyang ka tia ser kung zon ka thlenga kan hoi chho chu ka thian pa na su then nol pangi mai chu lo dinga akutin mi lo hu ya ka kal lo mai po ne lovin katlan che chiang te sin zan khat kanin biruk siak trumpon he pa thla hi alo kuk vele thin nge ni kan thian pa pakhat chuan ser kung bula thu chu dara zu khoya ma se kan thian zinga mi ni lo ba ka minung ni ta lo chu hlawe ema a tre chula kan thian khom chuan alo khur zoi maya tong po atong chuak luk thei lo wani annuwa he ser kung hian kita he pa thla po hi sei zui tur wak aum chun zom ta lo wani